Chibai kule voin chol sam le how taxi lawa badam siam dan chni kan soinga ol sam taka siam zung zung thein ni wang hian uluk takin video hi min lo thlir sak shamula te chuan kan channel hin la subscribe lo ni chuan khonga ya mi lo subscribe turin kan ngen bok chewani he badam hi video masalama kanu ne na kan cho khan ya a chen hi kan kang to a ala thar chabok nen hian atui emema atui em wang hian he badam mang hian rei tak kan ei thei tur peanut butter le peanut chicky kan siam dona la siam thiam lo te no mani chuan in lo lok pui nge kan be sei ni ama sabera chuan engma tel lawin badam hi kan kang min phot dona ut bik le min lo bi kom lo nan uluk takin kan chokwal reng dona ni kan badam kan po minta kan bel mong hi acha achain nasare chine mema bela changa badam hi ka swa chwa don lo wang hian gas off to nuwa po rei lo te kala choka ti hian ka da dai le phot do ne ole ti hian kan badam kan po kan da dai ta a ti chuan adai nuwa hian avai hian a kori kan khe fai le vekang internet vela kan hmu dan chin angin kan tive phu dange tihan container chung han da mo chuan tihan an te chen ne internet ai the mu hi reng ngai sung che ngày nào không đâu bên nó sẽ lút tục ole ti đầu tour tu cái ti vàng in hay cái hạ ship maya so vàng xuan à ti đàn pa ngai hian cái ti don nè ti han cần nuai phelanga thang ra nge hian mo ol sam de win tana khe the thawani he badam hi ka soi tong khan tira ka soi tong khan a mui tuilu tuka han kan to nu a phe chuan hei tel hi ngai lo shim shima a thar la mani wang te po hin mai theya ama hi mui sa me mo mui hi ama tel lo po hian makre u khop mai hei ti hian a kor chu kan han khe te zela rina hian kimbia ya khe hi hare me ma kor hi chu wang chuan ti hian amal deuh ti hian kan khi a ti chuan ka soi tong khan tiang badam siam te thil engeng mu siam badam me lo po hi tiang siam tur hi tam mi zo hianin helam pang hi kan la ti tam lo ma siam sa ready made le top te hi kan la ching ma ready made a hi chuan engeng mo chemical and tel china wang hian hetia mani ei tur ngei siam nen hian ina kan siam ngei nen hian in thlau china chuwang chuan mani in lama kan siam thei ti ang tuna ka siam mek tur peanut butter ang te le thil chi sang sang an su mani ngei in siam hi a shi sela a lubi ke me ma chho pang dor vela mi thil ei tir na salo khan tiang te ang me thi lo siam sak ve ta ula mani ngei in kan ei tur kan han siam hi chu kan du luka nangai that thla zwale china mizo hi hei kan na tlem wange ka she chalawa youtube lama te hian nin asiam angte po hi omve thin to thoma se thil tamzo khi mutur hi lawange china chuwang suan keima ai thiam tam takom ma se mutur hi la tlem wang hian hote te hi ko thiam ve nan tin ti han thei top chwain ka thiam ang te karon share ve chawani keima ai thiam le ka ti dan dik lo deuh hlek te omani chuan milo social shelo ta ola poi ka ti me lo en social kha ti chuan asiam lampang te hi ron ti loi se ka dul tu ka thiam deuh ho khanin in thup bo lo khan mo en ton tur te kharon da chuak sup te u ron ti chuak sup te u ole tu na chuan peanut butter kan siam to ang peanut butter siam nan chuan grinder hi kan mamo ta kan grinder hana connect kan grinder hi kan mamo ti chuan
grinder hair deuh char char hi ni maya amai ro chu kan grinder te a that tok lo thina wangin a that tok lo wangin hair dan chen tok khathia mangai ve a nga deuh te khangai ve mo siam hi ole me ma na siam dan vak he han ti dan vak po khom chuang lo he hi chu lo enanga kan peanut kha kan tha kang tamlu tu kanga tiang ve thi siam ngo chuan kan hair mai don voi khatna tan kan hair phata ne chu ne kop me ama se ne reng don lo mo ti hian kan hair le zelanga ama hi arun tuya he a oil ama hi arun ti ka soyang arun dia hun thleng kha kan hair don ani soitong khan khol thil te ni ve wang hian a hervoi khata her char char tur kha ni lawa han chol deuh wang wang nuwa her ve te kha ngai thina heta bi ki chuan grinder hi poimo em em a grinder in nei lo ni poin en tinan thingtlang kil khor ve taka lo om ta ang ni la sum hetia den nang chi mo lia nang chi khatiang te sum le suk khatiang te kha in nei ni chuan khatiang te po khan cho chi kan de gang khan a den thei vek thawa amai ro chu tha mananga hi chuan ha ka bi ke mem china khol te om lo hi chuan ma se in siam ve du ngoi ngoi ni chuan hetia kuta den kha athuk om chuang lawa tha em em thawa kut nge han siam te kha hei China lampang ang phe chuan an ngai chang em em a lunga han her rang te khamo an ngai tui bi kan te china amai ro chu khol hianin kan nei wang le thatchat ve to wangin mo ti han ki kan mang to me don ne ain her dip rual theinan kan chok ve ang ole khati zong khani ri me se he peanut butter bi ga chona top alan dan karon tilanganga achan chu han ti vak dan hi om shan lawa hetia herngan nga thi ni mai mo khol te kan nei that tok lo wangin karena chuwang chuan hetia chol deuh wang wang te hi ngai ti kha shetai te chuan kan her le char charanga her rangor mor hanin mu tir kha mu nam vak don si lawa chuwang chuan a her lai hi chu du tok phadila a topa om dan kha kan endon ne kan grinder hi a chaw be mari tang hian mo a ban to hi wang hian ka ui khop maya ti zen zen phal chi poni cha lawani arim chu lunga tileng hle maya hei koi chalut tok to he ai koi te po hena le her the thawa amai ro chu hei kan khol hi asa deuh hlek to chuwang chuan ke her to lo me nga he ai di phi chuan tui don khop mai mi then khathi chuan hetia her top lo hian a taste adla danglam he ai le tui thei tur hian khoizu te ati thlumna nan tel bel china khoizu mai ba ka butter te pon tel bel china amai ro chu keima bi ki chuan he indai te thil ei hi ka thei em ema ei lo top ka thei box si lo chuwang chuan tlema thauna te fats te atlem jok nan ti in nge butter te le khoizu te kha ka tel bel don lawa ti han ke top dona nakina changthop nen te kan lei dona wangin thau kha tam don e ma chuwang chuan thau na khamo chuwang chuan tlema hemi a shi se jok turin tak satana chazok turin ti chuan ka siam dona thau du tan te kha chuan khoizu te butter ang te khalo tel bel tawla tui zual pha sot don boka na amai ro chu hemi a hlang top po hana tui em em ne han kai chin te le khya che o tui em tui mà sẽ dry. dry mo thing pu yang ai ni mo chu Tui nen tui yang. thing pu nen tui don to Tui lâu tục, ai mà có chim mà. chu ning kai bi be sin nge o
ole tuna chuan peanut chicky kan siam tonga a siam nan hian hei saber chuan chini hi ka mang dona chuan hi kan badam peanut khani ta a hei kan gas vel bor hi a bal deuh hlek to mi lo she tiam mai ta ola ka man mo deuh hlek to si a ti chuan saber chuan non stick hi kan chuanga non stick hi that na em chu a bet ve thei lo chini ang te po khati fai hi nuam me ma be lo wang hian thir bel pa nga yang nen kha nen thlawe me ma chu wang mang chu kan ya in nei lo ni pun man lo kha poi chuang lo ni ti chuan chini kan thla kang a tui ma chu ti han uluk takin kan chokwal char charanga ti han aron tui tiam do ni ti han aron tui ta tiam a ti chuan kan thil kana hian gi kan thla kang a fian te chan vele ka thau lo ni chan chu ka siam tle ma mo kan thak to ang peanut kan thak to ang hian ti top ko hian a nga dai theya mai ro chu tlemin phek deuh se ka du wang hian kan englo ve shim do ni kan enlai ve shim do ni helam hi ala zui deuh hleka chan da phei deuh o enlai yang hian kan nuai ve deuh sak anga mo plaster tha ve deuh hlek do na nuai hi chuan thian a chini a ku tlem hian ron khom ve dewa ma se nuai lo hian a hmel hi moi ma zo ke mo te ka tia sadla hian nuai ra adar ange a shape hin siamol sam de vika chuan sadla hian nuai ya kan siam khom deuh hleka control vek thei mo chuan ti han kan hnak da yang ti han kan hnak da yang kan kat to mai don ani tuna kan kat to ang khat ni pathuma chuang wo ni le ma palia chuan mai ngo thingpui hmel kan hmang don sa chan palia te ka ti pathuma tui don sin tui don tuk in lo chor tang kai ve nge ka be se ti chuan ke mai thiam tak tak in om chawang ti ka sha ka soi to ang khan asiam lam tuimi te khan in youtube pa thian channel ran siam pop ula kan chor tang kai turang te kha ron upload pop turin kan ngen bok chewa chuan ka channel hi la subscribe lo ni chuan khongai mi lo subscribe turin kan som bok chewa ni in zawai ni man nuam mut tui mang chale ve kole